cái chuan pui tur tem ma ni sit zong le bung ro rem felan zik hoi lai chuan cái seat 37A a chuan thut un remin an in-flight magazine jet wings suka bi wanga pon lama Kolkata boruak lum thang huam chuan min ron tuam ve lo boka a ha dam thlak view kabula thutur niom tak chuan a kut le lama phone ami be chungin a le lamin kan chunga hand luggage da na chuan a ip khai da luta ama po en lo chuan kamit sir zau chawa a jeans ke kordang dalam mal thler hniar sung le a perfume rim le phone a tong kam man da na tang chuan generation zir kum sang ko som ko panga hnulama piang ani karing mala ngai sak zui lem lo chuan ka thil chiar lai a chuan ka kir le a phone da a kabula thua a han tho khal hal chuan ama chu ka va en da ka thil mu chuan mi a bar khai chiang kher mai kalung phu mar phu le thin phu chu in thum ron tut tluta kum som ni pali liam ta ka hai sikul bial nu kha khati laya melang che che kan atu omna zong zong nen kabula ron in lar le ani hot mai a maya solin a khabe zum deuh ti lowa chuan zong fian phelan soi ang hi ne rangot kan pol hnuai chiania kan in tu in kan in ngai ve em thin le rol in ngai zong ang kha kan nia engwanga in ban tange kan ni po ka hreto lo sikul chuasana mun danga kan zir zom tak wang te po ni ange ka thinlung kilam mu he he to ke poina ka fan non du to ngai reng reng lo thleng chon ka ngai tu chuak zut zuta ka ham haya ka bing muk mu pa ka mur choi mai tripi ka han ti thop sata ril ruwa ming lo lang chu ka lo cham chuak pe khi lo nia shil hai angreng takin min ron thleka fel feli kania anu ne nin in hriami anu ming le om thin na venga han soi chuan phat ruwa lovin ka o khai a fanu ngei chu lo ni fel i soi hre lo chuan hing pum min lo hril te a lerin feli tinge thok le khata ka thinlung chu chok ang huai hian ron zang hala mangai na thinlung chuan a mangai chu lo la thei vil lo ani mo ti ru chungin a fanu ming sak chana te chuan ka han in ngai bela ka nei tak lo fanu chu en ngoi chungin ka thinlung chu chai ang mai hian kan thlona phak lovin van boruak sanga chuan a leu ta zek zeka a leng lek zer zera